Aw Christian Brethren Church a lo awm a an inkhawm ve a nih kha hei chhun thil ei turin kan kal a kan thlenna hotel piah lawkah biakin an inkhawm. An ni sat dan chu na an na khawp mai hei helai ah hian kan ei dawn a ni hnai te a nia ke in kawi hnih vel lek a nia Mizoram kawng kawi ang chi kha hei hi aw nizan a an ei na kha a ni a. Hman than lo vang a ni mai a. भैया sir Hindi आती है थोड़ा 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 सो दूर है क्या वो लोकेशन एक एक किलोमीटर है बस हाँ एक ही किलोमीटर एक ही किलोमीटर ठीक है आपका नाम जम्पैया जम्पया जम्पया hello wave bye bye Hei hi badminton an khelhna tur hmun chu a ni a ahh e ni lo e aw a ni ahh Gopichand badminton academy tah hian an khel dawn a ni a kan thlenna kha chu saw lama tlan phei sawn a ni ta a chuan tuna kan kalna tur hi kilometer tlem te tan a hotel ella aw famous aw a lar a nih chu umm hill ridge ah hei pawh a lar umm phei deuh char char tah hian kan kual dawn a inbiak thiamna vak kan nei lo a hian kal risk deuh bawk bawk dawn a nih hi a Police okay aw shortcut road ah kan kal mek a nih chu saw saw stadium sawmi bulah sawn a nih hmel. Sports Authority of Telangana Aw kan kalna tur kawng hei a hma te ka thu si a ih ka pu hi ka en pui a a en tu berin ka lo en sual hlauh mai a u turn tur kan tlan pel vang vang a sawtah kan va tlan a minute hnih a thleng thei mai tur kha minute riat vel a han tlan kual leh a mahse ih ka chuanpui te hi fel hlauh a a pawi lo mai side seeing a ni mai min tih sak a ka lawm khawp mai in rilru hmanhmawh tawh em. Ka lawm khawp mai min hrethiam loh mai a kha ka pu pawh tawk an inhre pawh lo a nui ve vur vur mai a ni. Dik chiah tawh dawn ti hian. Mipui kal tam lo tihna deuh a ni ah kha ngai mai ang aw. Piti hming min hrilh rawh le. Remrema. Remrema Siaha chuan. Abrahama. Abrahama Serchhip. Thakimi. Thakimi Serchhip Pui hming. Dennis. Dennis Aizawl chuan. Zela. Zela khawikhua. Aizawl. Aizawl. Thute a Serchhip. Ae Serchhip leh Aizawl leh Siaha naupang heta Hyderabad ah Sai enge kha Gopichand aw Gopichand Academy ah badminton game an hei thlak an la lo kal ru la kal rih su e e e aw aw Academy ah badminton game an nei a Mizoram atangin kal a tiraw engtia reng in awm tawh bete kar khat kar khat maw. Chuan a nih leh engtia rei nge in awm dawn? Thla khat an tia. Thla khat maw? A nih leh hmai sawn em? Umm sawn ve. A nuam i ti em? Aw ti. Zingah dar engzah nge in thawh? Dar li leh chan ve. Eheu! A nih maw? Serchhip ah khan in zingah i tho hma tho em? Ai tho hma chuang lo. Tho hma chuang lo. E. In fel hlawm e. Hetah i awm a? Aw. Elo i champion na kha engmaw mi hrilh leh lawk? National National Panchkula ah nikum ah. Eh under 15. Under 15 ah aw champion Albert mai hming. Aw ai Malsawm hlua. Eh Malsawm hlua. Aw. Apa chu Albert lan. Eh Albert zawk aw. I thlalak kha ka hmu chuai chuai lawm. Aw chanchinbu ah te khan maw. Aw. Hei naute ho ten nia te rawh i lo tihpui hlawm em? Aw tihpui hei kan inkhel a nuam khawp mai. Aw an tha dawn em? Umm tha dawn khawp mai. Umm thla lang u aw. An fel in hmel tha hlawm bawk si a. Naupang engzat vel nge in nih? Sawmpathum. Sawmpathum maw? Aw chuan a ni leh hmaisawn nasa tawh em? Sawn nasa. Min zirtir ve ula tha ang. Maw min zirtir ve ula. Min inkhelhpui ve ta che u. Tunah hian Rody Mizo naupang ho in thla an lakpui chak a, an lakpui dawn a ni. Ah saw tinge em Ui ro le Um le zo e Ah a le hei video In nu leh pa ten an lo en ve hlauh tak in in hming te kha lo sawi ve ula midang pawh an sawi tawh midang pawh an sawi tawh Eh HD ro hming hlua Oi chuan khawikhua Aizawl Aizawl aw Chakawp Lalchhandama Serchhip. Eh Serchhip. Chuan lo kal ve rawh nang pawh i la sawi lo. A hming chhung mit hiu lama sawm a ni. Aw chuan khawi khuang nge? Seiha. Seiha aw chuan la sawi lo a la awm tlat. Aw. Ruat tluang a tla. Chuan khawi khuang nge? Aizawl. Aizawl. In van fel lo in nu leh pa ten an lo en ve mial takin tiraw. Tikhan inkhel leh nghal char char dawn mi? Nikinah inkhel i eh inkhel inhnuai ami in awm? Khawilai nge in riah? Eh a hlai em dawm? Eh a ni maw? Nikinah ka lo chhuk anga ka lo en ve chin ang aw. In awm dawn tiraw? Umm lo thu ve rih ula lo en ve ula in duh leh lo awm ve rih ula lo ka ru. Lo ka ru lo ka ru. Save char char ami. Chuan hei Sartluanga maw aw ani pawh kan la kawm ve lo hetah. Ei kawm ngai lo a aw tawi te kan zawt veng chu chu ke lawk in football in pet ami khawiah field ah maw e chuan ke te an ti dur a tiraw mahse mipa naupang tan chuan maw engah mah ngailo tur chil hlawm ula i hria em a men zawk. Awle India ram pum under 15 a mipa champion mek in hei min vuak pui dawn a ni aw video tawi te kan lo dah ang. Amah te pawh la ve rawh. 可以，嗯。 A thiam lutuk siaha tlangval te hi. Kum engzah nge nih? Kum sawm. Tlangval ania aw. Bye bye u aw. Ka lo thlir ang che u. In sar ten chhuk tawh run ti sia. E khawi selfie ang. Tlangval leh nula ka ni mai tur Mizo naupang fel tawk tawk te hi an riahna kan en ang. Khawi lai eng nge? E thla ka lo kal ania an tlan chhe nasa lutuk e khawi inawmna kan en hmasa ang aw. E Puinti em tih lan zuai Khawi tha zual a chu e e e aw aw han sawi teh u engtin nge a lar dan tak National champion Eng eng category ah Under 17 Under 17 kha kan chi bei ang aw Under 19 ah Eh under 19. Under 19 ah silver. Eh silver chuan 17 ah champion. 17 ah. Gold. Oh. Van bon lawm chuan ui midang hi i heta awm hrim hrim nge naupang ho rual hian. Heta mi hi under 15 mahni dawn a han champion a. Double ah. I hming thar nge i ko dan kha tha mai. Tharte khawi veng. Khawi veng. Champhai vengthlang. Champhai vengthlang. Zawt deuh nei kan awm ho. E aw chuan hei chu ka kawm tawh tiraw hming sawi tawh aw chuan hei pawh sawi tawh hei la sawi ve lo a. E keini chu camping tur a. E camping tur a kal e aw chuan i hming. Malsawm Kela Rempui. Kela Rempui leh Malsawm tu i chuan khawi veng khua nge. Ni Aizawl tuikawh sap ah kan awm. Serchhip. E ale in fel lutuk e. I nu leh pa chuan lo thlir thut takin ka tia ka rawn la kual cheu a bye bye u aw eh naktuk atang in lo en ve dawn em eh a ni maw eh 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 aw eh eh awle kan inhmu dawn nen lo kal chuan aw awle bye bye u nula pahnih deuh hei in room tiraw. Na chutah ka ti lang a pawi em tih la nin phal em? Ka ti lang lo mai ang aw nih le. Aw khawi ai a pawi lo khawi thla kan la ang a nih le. Hei pe thla lo khawi kan lak ang. E ti dan ka hria lo i mipa ho room hi kan fang lawk ang a maw chuan chumi zawhah i thla kan la dawn nia aw. Ho rawh le. Kan lo leng an va nawm tha em em in room a fai bawk si thu in van awi ve in sar te in mi zek a va mu run te in lo mu thap hei in thawmhnaw pho dan ami chhuat hi nawt fai vek ami tunge nawt fai thin e zingah an rawn kal a maw in va han fel tak em aw hei bathroom hi in in share a tiraw. In in chuh buai ngai em? Buai ngai lo. Aw. In cham chhung in that deuh in hun in hmang dawn nia aw. Bye bye ule. Muttui u aw. Chuan hetah hian kan kal leh dawn. Ehe an van fel helai pawh. In pathum chiah hi mi awm. E saw lai awm te kha. E an puan in haw an rawn in pe. Ui an lawm awm lawm lutuk. Nangni engtin nge thawmhnaw in pho ve? E e e a piah sawt e e e a nih chu aw in nu te kha lo hrilh ru aw video hi ka lo dah thuai thuai ang a lo en ru ti ru aw. Khawi i lehkhabu chhiar kha kan lo en chin e dear John e e a dang pawh a ni i va fel ve lehkhabu i chhiar nasa a mi e chhiar mahse chhiar ve zeuh zeuh pawh kha a tha hrim hrim aw. Kan kal ang bye bye u mutui u a aw an lo chhuak leh vek tawh e hetah hian. Hmel hi tha hlawm asin an fel hlawm bawk si a a thim lutuk a ti rawh u nia saw lai saw luk ru thla la lei lai chuan kan ka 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 chho ang ve pawh a thlalak duh chu lo kal ru lem eh bihruk awi loh. Aw eng ta thla kan la ang ta han mi kan lak ang eng aw tuna hei naupang ho hruai tun miss hi kan ti lang ve lawk ang aw lo pe rawh le miss hi mi hi hrilh ve la Bangkok hi khawi veng Ramhmun veng lai aw e Mizo helaia a hlawm a hmuh tur in awm chu nuam hle mai. Aw kan phei hun tep tih ni pawh umm a lian tha bawk a a awmna hi laili em a khua a awm danah hian helai hall awmna hi e ka hrethiam chiah lo a maw Hyderabad lam hi chu umm. Thlalakna tur hmun mawi kan pan dawn e helam hi maw e a nih hi aw hemi lang hian thla kan la dawn a ni keini chu Gopichand National Badminton Academy ah kan awm a ni tunah hian bye bye hun nuam deuh in hmang dawn nia aw awle. An fel hlawm sap sap khawp mai kalna hmuna hmun hla deuhah kan kal emaw intih pawh hianin mizo hmuh tur hi an lo awm zel a. Dah ngei ngei ngai. A ni sar tluang heta awm ho hi pahnih vel hi tangkawp se enge engzat ah nge i dah thei ang under 5 a ni under under 5 ah maw aw a dik chiah an thiam lutuk lo khawp mai hei ve in. Aw chuan hei naupang ho an sar a hruaitu aw hming min hrilh ve aw sir Jeremy khawi veng nge tih te. Kei Lunglei Serkawn veng ka ni. E Lunglei Serkawn maw chuan ani naute kha eng nge an thiam chakem hma ten sawn chakem. Aw an ni hi an vei khat kalna a ni lo a tun hi a then hi vei li vei nga kal tawh te an nia. Ih tunah hian ni sarih kha kan thlawk thla a hei kan training chho mawp mawp a then hi inhliam te pawh an awm a damlo te pawh an awm ve nawk nawk a mahse ah an improve ve sawt chuan ka hria fitness leh an mahni condition hrim hrim ah chuan an improve chuan ka hria aw. A lawmawm. Tha deuhin in hun hman thla khat vel in la nei tawh rawh. Hlawk deuhin in hman dawn nia aw. Awle awle. Aw e aw vawiin practice aw an nei a tah hian eng nge a nuam in ti em a hmun hma vel te mahse vawiinah khan aw score kha ka sawi lawk duh a min tum hian eh confidence hi hlauh tlat zel a hei hi a peih ngai chu ka ti aw chu te chu chu te chu ni mai ka rawn sawi duh aw aw chuan sartluang a sawi chi awi dawn em aw aw pu zauva chau em aw ka kawm leh a khual lum a a nuam khawp mai hei i khel tha khawp mai tournament chhungin kan fit hman dawnin ka hria hei aw a tha a tha aw pu tluanga ka kawm ve lawk ang i chau em A lum deuh a, a thlan a tla tha a, a chau chu ka chau lutuk lo ve. Aw, a inkhel en khan in thiam khawp mai. Tha deuh in khel ru aw. Mama chu kan kawm tawh a, i duh han sawi ve hrim hrim teh. Hei, fuihna thu te aw. Theih deuh in chang dawn đi. A pawimawh aw. Aw pu zau ai chau em? Ai a chau lo e, a nuam khawp mai hei. Aw i khel a tha i infit khawp mai, i huphur em? Aaa theihtawp kan chhuak chu. Aw a le. Te chu nuam tho ang aw, theihtawp kan chhuak dawn nia. Tha deuh in khel dawn nia aw, a le. Chaw phei la. Aw theater a nih chu. An chawhmeh tha em helai hmunah hian Nitin arsa chuan arsa arsa in an sponsor arsa in an sponsor kham khawp mai aw chuan ni leh lunch te tui em lunch ah pawh arsa tho e arsa tho maw chang leh kelsa chumi te pahnih chu ni mai e a tha a tha hman nuam dawn e arsa chu tui em tui kan inhmu leh bawk se kan haw mai. I lo subscribe dawn em kha? Subscribe ngei ngei kha ngai tlat rawh. Aw ngai. Tunah video in an la leh leh than lo leh dawn a Rody ten e mawi hmel tha hlawm hle mai umm aw tu te umm. Hmaruatan hmaruatan awmna change a mawi khawp mai umm Thazuala khi a zak deuh a lo hrethiam ula khi a nui tha ngam lo tlat mai a a lai Zuala hi a lai tlat mai a hi pawi khawp mai a mawi lo thin khawp mai umm tunah. Tunah Hmaruatan National a lang pahnih a lakpui leh dawn chiah a ni. U Rodin video in alo thla alo laksak dawn a umm an nui an lai tlat mai hi a mak mai umm tunah lak man sawmnga tih a nih chu umm. Tunah pain an la ve leh dawn a ni. Hmeltha hlawm khawp mai. Zual a lai lo la. Eh, tunah an lakpui ve leh dawn a ni. Hian hei miss lar khawp mai thlalakpui tu hmu leh tlat. Kan lang ve thup chuan. Aw Sai Gopichand lang hian thla an la ve leh se hei hi vlog a lo dah vek tur a ni a a commentator hi tluang ah aw ngawrawh video in lo nghal a hei chu hei. Nat dawn khawp mai. Bye bye wa. Oh bye bye wa. An fel hlawm ania. Tha deuh khan in lo practice zel dawn nia awle. Ale food court ah kan awm a. Eitur a lo thleng leh ta e. A ni bawk a chuan aw en ang chiah. Ale hei nula hmel tha deuh mai Hyderabad ahh Inorbit thawk maw kawtah min lo hmu a min lo bia a i hming min hrilh rawh le bawihi. Zami. Zami khawi khua nge hi? Serchhip. Serchhip maw? I fel lutuk aw. Hna tha deuh i thawk leh nghal tha deuh lo thawk zel rawh. Leh tawh. In ban chhe lo hlawm ve. Kan lo zin ve a. Kha ka la tawp tawh che u.